Tha min pe leh tu Pathian fakin awm rawh se. Kan youtube lampang kha live kha zanin chung a ti nge mawni i server down lutuk a tih hleih theih lo a tia e kan han inbia a e engpawh ni sela ani bulah pawh kan tih chu e engkim hi Pathian remruatna a ni a Pathian rem tih chin a lo thleng zel a ngai zel mai ang aw ka ti a tichuan hei youtube lama luh tum kha An awm teuh zawk ni awm tak a nia, i an lut hlei thei lo va, tunah te pawh khan a thenin ka kan nu an la rawn phone a, i a link te an la rawn dil a, khatiang ang vel te kha kan la nia, youtube ah theih lo ve, gmeet ah tur a ni e tih te pawh kha tuna kan tih lai mek te khan kan thawn darh thei a nih chuanin i information te pawh kha Pek zung zung zel kha e Gmeet zawk zelah khan luh tur tih kha e a thenkhat an lo beidawng lutuk dawn tlat mai a, zaninah hian YouTube live kha kan lo ti tel bawk si nen khan e then tam tak khan mang ang dawn a, chung chu keimahnia luh ve ngei ngei duh emaw tute emaw an lo awm a nih chuanin khang te pawh kha e information kha a thei thei khanin kan admin te leh e a thei theiin Lo pe chhuak zung zung zel ila a thawm e. Hei kan thupui kha Jehoshaphat anga ringtu nih a hun ta tih kha kan hmang hluai mai a, nimin lamah te i kan kan tum vang hrim hrim ni lovin speaker tur te kha beisei te kan han nei ve a, study tura kan han sawm leh kan beisei ang apiang te kha hun a chep a kan ti ta min lo hrethiam mai teh an ti deuh zel a, tichuanin E e, program chu a kal hrim hrim tur alawm tiin keimah kha kan secretary nen kan han in bia a, kan han in puh thlu leh a. Engpawh ni sela, Pathian in tawk a ti ang zel kan puang turah ngai ila a tha nge. E, kan hruaitu khanin Chronicles bung 20 chang 12 kha chu a rawn chhiar tawhin ka hria a. Tichuanin, e, hmun hrang hranga mi pawh chhiar tur a awm nual a, amaherawh chu Lalte pakhatna bung 22 chang 41 atang 50 khanin e, Jehoshaphat-a chanchin hi tawi tein a rawn inziak a, chu chu e, chang 40 leh Umm. Pakhat atanga a remchanna lai tawp turin aw kan chhiar lawk ang e. Pathian thu chhiarin lo ngaithlang u. Tin, Israel lal Ahaba lal kum lina ah Asa fapa Jehoshaphat-a chu Juda te chung chungah a lal tan a. Jehoshaphat-a chu a lal tan lai chuan kum 35 a ni a. Jerusalem khua ah kum 25 ro a rel a, a nu hming chu Azubi, Silhia fanu a ni. Tin, a pa Asa kawng zawh zawng zawng chu a zawh ve a, pen san hauh lovin Lalpa mithmua thil tha, Lalpa mithmua Thil tha a ti thin a, hmun sang te erawh chu a theh thang bo lo va, hmun sangah te chuan mite chu an la inthawiin rimtui an la hal reng thin. Khalai thleng kha ni sela kan chhiar chhan lai deuh chu a pa a sa kawng zawh zawng zawng chu a zawh ve a pensan hauh lovin Lalpa mithmua thil tha a ti thin a tih laia kha kan rawn chhiar chhan deuh lai a ni bawk a ni. Chuan hmun dang dang a mite erawh chu a tul dan a zirin kan la chhuak chawp zel dawn nia. Jehoshaphat-a tih hming hi Bible-ah hianin kan hmu nual mai a, amah tuna kan sawi tur Lal Jehoshaphat-a ni lo hi an lo awm ve nual a ni. Pakhat chu Elihuda fapa Jehoshaphat-a a ni a, ani hi chu chanchin ziaktu a ni a. Davida leh Lal Solomona chanchin te kha, an rorel lai chanchin te kha a lo ziak a ni. Chu chu Lalte pahnihna bung li chang thumah te, Samuela pahnihna bung riat chang sawmparukah te khan kan hmu a ni. Chuan a pahnihna chu Perua fapa Jehoshaphat-a a ni ve leh thung a, chu chu Solomona'n amah leh a chhungkua te i ei tur ngaihtuahtu atana a dah kha a ni a. Lalte pakhatna bungli chang 17 khan a chanchin a rawn lang ve a ni. Tin, a pathumnaah chuan Israel lal Jehua pa kha Jehoshaphat-a ve tho a ni a, chu chu lalte pahnihna bungkua chang hnih leh chang sawmpali-ah khan a lo lang bawk a ni. Amah kha chu hei tuna kan han sawi taka kha chu a fapa kha lal a ni a, Jehua kha. Tichuan, Israel tih leh Juda tih pawh hi han sawi leh ta lawk ta ila, Solomona lalna a lo tawp hnuah khan Israel lal ram kha hmun hnihin a inthen ta phawk mai a, chhim lam lal ram leh hmar lam lal ramah khan a inthen phawk mai a ni. Tichuanin chhim lam lal ram kha Juda lal ram tih a ni a, tah chuan hnam hnih an awm a, chuan Israel lalram kan tihah khan hnam sawm an awm ve thung a ni. Chutiang ang chuan e tuna kan sawi e Jehoshaphat-a fapa Jehua kha chu Israel lal tih a ni bik a nih kha. Tichuan zanina kan zir tur hi a palina chu a lo ni ta a. E lal Asa a pa pawh kha lal a ni a. Tichuanin e a fapa kha lal a ni a, a. Aw, a, a pa kha lal a ni a, a fapa pawh lal a ni a, hei hi Jehoshaphat-a zaninah kan zir tur ber a khi a lo ni ta a ni. Hei zaninah hian han sawi let leh lawk ta ila, zan dang anga sermon hluai ang khan a kal dawn lova study zan, i zir zan, a zir a zir zan kha a nih miau vangin i kan lo hrethiam dawn nia. I hei rawn lut thar te pawn awm mek a, tlemin kan let leh lawk anga kan hriat Fuh lo palh ka hlau ang reng a, zaninah hi kan thupui tura te tin kan zir chhan te kan thupui atana kan dah te kha har deuh mai a awm a, amaherawh chu a pawimawh si a zaninah hianin han sawi nawn leh lawk ta ila, Jehoshaphat-a hi Bible hmun hrang hrangah a awm a, I chhinchhiahna notebook te nen pawh chhinchhiah duh phei chuanin thusawi a rawngbâwl zel tur te tan phei chuan chhinchhiah chi pawh a ni dawn a ni. Zaninah hian i kan han eh enge kan thusawi tur hi chhinchhiah tur pawimawh tak tak te a awm thei awm e. Hei a tam tak hianin zir chiang mang lova Pathian thu han sawi vak mai te hi kan ching thin a. I vawinia hianin chung ang kawngah te pawh kan in aware ve na, kan in eh enge Ven vena tur khan heng ang study te pawh hi kan han tih pahna zel a ni a, keimah chauh ni lo mithiam hrang hrang te pawh an lo lut tawh thin a ni kha. Tichuanin umm ka ka let leh lawk dawn min lo hrethiam teuh a, bul chang pawn ka sawi leh mai ang i sawi tur pawimawh la awm tlat mai a, ka ka sawi leh duh lawk tlat mai. Umm Tuna ringtu nun kan study chhoh mekah khanin Natural Theology lampang kha kan zir lai nia. Nimin tlaia ka ka chhut dawn lai pawn Natural Theology zawka kha zir turin ka inruahman a ni. Ka ka siam mek lai leh khami kan poster vel te ka siam mek lai khanin i a awm a. Ka rilruah chuan, Mahse, thupui ka han vuah dawn chiah velah khanin Natural Theology atang khan hemi theology ah hianin kan lu a ngai ta tlat mai a, character study ni pah tho si a, ringtu nun zir pahna leh kan in en letna tur in hriattirna kha a lo lian ta tlat a, ka huphurh em em a, tin, Jehoshaphat a han sawi phei hi chuan ram maw, ram leh hnam te hi a khawih Kawp vek bawk si a, a huphurh awm em em mai ni. Amaherawh chu rilru ah a a khat mai ni lovin ka kut khan ka type na type writer te nge kan tih ang keyboard chunga hete kan dah khan ka kut hianin Jehoshaphat a tih kha chhut kha chak em em ringawt mai bawk sia. E, Nguri ten, Nguri te chuan an hriatthiam mai ka ring a, tum loh dana tawng vak hi a awl ve tih te pawh kha hei ka nu te ho te leh zanina experience ho te hi chuan kan hriat deuh vek lo ka ring a, tum tum dan lo zawk kha thupuiah ka va vuah ta ringawt mai a ni. Chuvang chuanin he thupui hi a lo chhuak ta tih kha kan sawi let leh lawk a nih chu. Tichuanin he Jehoshaphat-a hi kan sawi ang khan kan repeat leh zuai ang a, i hmun hrang hrangah thuthlung hlui hunah hianin kan hmu a. A pakhatna chu Elihud-a fapa Jehoshaphat-a a ni a, ni chu chanchin ziaktu a ni a. Jehoshaphat-a kan tih ringawt khanin Lal Jehoshaphat-a kan tih kher loh phei chuanin kan i. Kan sawi sual fo palh thei dawn tlat mai a ni. Chuvang chuan i zanina kan sawi tur Lal Jehoshaphat-a lo hi Jehoshaphat-a dang an lo awm avang khan kha kha kan hriat tel a pawimawh e kan tihna a ni. Tin, a pahnihna chu Perua fapa Jehoshaphat-a a ni a, Solomon-ana anmahni chhungkua leh i amah leh a chhungkua te ei tur ngaihtuahtu tana dah kha a ni a. Tichuanin a pathumna kha chu Israel Lal Jehu-a Pa kha Jehoshaphat-a ve tho a nia, khang kha hriat pawlh lo ila tha awm e. Tichuan tuna kan sawi tur erawh hi chu a pa pawh lal a nia, lal Asa a nia, a nu chu Ajubi a nia, e chumi chumi te fa chu a nia, Juda lal a ni, Israel lal a ni lo tih kha kan hre bawk dawn nia. Tichuan Israel lal ram chu e. Hmar lam kha a ni a, chutah chuan hnam 12 te an awm a. Tichuan Juda lal ram kan tih ve thungah chuanin hnam hnih an awm a, Juda leh Benjamin te an awm a, chungte chu an inthen dan kha a ni a. Zanina kan han sawi bika hi chu Lal Jehoshaphat-a chungchang thu bika kha a ni tih kha lo hria ila a tha awm e. Tichuanin chungte chu zaninah hianin He Jehoshaphat-a kan zir tur, Jehoshaphat-a atang hian enge kan kan rilru a lo awm tih te pawh kha kan ngaihtuahna ah hian lo seng ve deuh hlek ila, sawi ho tur te pawh ka rawn dah mai thei tih kha kan request duh bawk cheu ni. Tichuan Jehoshaphat-a kan han tih hi a hming awmzia chu Jehovan ro a rel tihna a ni. Jehoshaphat-a hming awmzia chu Jehovan ro a rel tihna a ni. Tichuanin, e, Lalpan ro a rel tihna pawh a ni thei awm e. Jehova kha Lalpa tihna tho ni avangin Lalpan ro a rel tih pawh khan dah ta ila, a hming awmzia chu chutiang chu ni. Tin, e, a chanchin hi, e, chiang lehzual zawkin Chronicles-ah khanin, e, Kan hmu a, Chronicles bung 17 atanga bung 21 chang khat thleng inkarah khan chiang kuang takin Jehoshaphat-a chanchin hi kan hmu a ni. Chumi bakah chuan nichina kan han chhiar tak Lalte pakhatna bung 22 chang 41 atanga chang 50 ah khanin e tawi tein famkim deuhin kan hmu a, tah khanin i A rawn sawi fiahna ah phei kha chuan a chhiatna lam sawi tel tur pakhat mah awm lo, fakna lam deuh hlir a ni mai a, tlem te chauh kha i a rawn tar lang a, chu chu i a ni deuh mai a, i Lalte kha chuan a rawn fak mawi hle, Lalte ziaktu hi chuan a rawn fak mawi hle a ni. Tin, Davida leh Solomona Tih lovah chuanin Judate Lalah te, Israel Lal kan han ti a, Israel hnam pumpui anga han sawi pawh a, Lal han sawi zingah chuan Jehoshaphat-a hi tun hun thleng pawha Lal hming tha leh hming lar, fak hlawh leh hriat zui a tha zawnga hriat zui hlawh pawl zinga mi hi a ni. Hei, keini chuan vawiini thleng pawhin kan au hlaah pawh kan la hman fo mai e. Enge? Indona chu Lalpa indona a ni tih kan zuk lak chhuahna te pawh hi Jehoshaphat-a chang chanchin chhung atanga lo chhuak vek kha a ni a. Chuvangin Jehoshaphat-a hi chu ringtute zingah i kan hmelhriat pawl tak a ni. Tin, Jehoshaphat-a hi Israel lal Ahaba te nen khanin an lal rual a, Ahaba kha kum li zet a rawn lal ve hian a lo lal tawh a, chu chu e A ni kha chu Ahaba ve thung kha chu a lal rualpui, Ahaba ve thung kha chu lal sual ti ila, amah kha chu sual hrim hrim pawh ni lo mai thei a, nupui kha nei fuh vak lova Jezebeli a nei a, Baal puithiam nu zawl nei nu kha nupuia a neih miau vang khanin a ti fuh chiah lo a ni mai thei a ni. Chuvang chuan a hming kha tha vak lova, chutiang chu Chutiang mite nen chuan ro an rel a ni. Tichuanin Israel te theuh theuh ah pawh kha chhim lam lalram leh hmar lam lalram te kha an indo thin a. Mahse, i Jehoshaphat-a a lo lal hian chuan Israel lal te nen pawh khan inremna te kha a siam chho ta zel a ni tih te kan hmu a ni. Tin, a lal tan khan kum 35 a ni a, i A lal tawpna kha an thih hun kha an lal tawp hun a ni deuh mai a, tichuan kum 25 chhung ro a rel tih kan hmu a ni. Tichuan a dam chhung chu kum 60 vel niin a lang a, a chiat chiat thil sawi hi a fuh lohna chen a awm thei a. Tin, Bible hrilhfiahna thuhar hrilhfiahna kha leh Bible bu tawp lampang kha in keu chuanin in hmu theiin ka ring a. I kum 22 vel chauh rorel angin a kum rawn tarlanah khan a awm bawk a ni. Kha kha erawh chu i heta a chhunga i ziak a awm, chanchin ziaktutena an ziah zawk a hi i zaninah chuan pawm phawt mai la, kum 25 a lal bawk a, kum 35 nia lal tan chuan kum 60 chhung i a dam tihna a lo ni ta a nih chu. Tichuan Jehoshaphat-a khanin i Enge a ti, a thil a lo tih, eng thil te nge lo tih that reng reng chu tih te kha han thlir leh ta phawt ta ila. A pakhatnaah chuanin a pa Asa-in sakhaw biak dan a siam that kha a rawn chhunzawm a ni. Solomona fapa Rehoboama nen kha chuan an in an loh hmel khawp mai tru. Rehoboama ve thung kha chu a pa ina enge a phurrit a siam kha belhchhah A tum sauh sauh a, thurawn dik lo a dawn avang khan khami hnuah khanin i lalna te pawh a rawn Israel lalram te pawh kha a rawn phel phah ta hial kha a ni a. Mahni pa te rawngbawlna chhunzawm lo vawinia pawh hianin tam tak kan awmin a rinawm a. Kohhran upa fa ni si upa ni chhunzawm ve ta lem lo emaw, rawngbawlna lam tui ta reng reng lo te pawh kan ramah hian kan chhuak mek a. Pastor fa ni si ngawlvei Tiang chi te leh khatiang ang te pawh kha kan chhuak ta mek zel te hi a pawi tak zet zet hian ka hria a, an pa te emaw khang ho te kha mawhpuh tur emaw thiam lo chan tir tur emaw ka tihna ni lovin Zena hianin fa te pa te kawng zawh ve reng reng lo hi a awm theih hle a ni. Tichuanin hei han sawi belh ta zawk ta ila, e, hnam dang ho ti ta ila, India rama kan hnam dang ho te hi chu a tlangpuiin pa te thingpui zuar an nih chuan fa te pawh thingpui zuar an rawn ni mai a, pheikhawk siam a nih chuan pheikhawk siam an rawn ni mai. Khatiang khan pa te eizawnna leh thil tih reng reng hi An chawi nung tha viau zel hianin a lang a, rawn pensan ta an awm chuan a hna tha zawk emaw, a chung sang zawkah emaw, pa te khum zawk emaw an rawn ni zawk daih zel a ni. E, chutiang ang chuan ni tlangpui laiin keini ramah pawh Kristian te ah pawh hian pa te kawng pensantu kan tam mai. Jehoshaphat-a ve thung erawh chu pa te kawng pensantu ni lovin pa te hnathawh A tha apiang chhunzawmtu a rawn ni te kha a ropui hle a ni. Tin, a pahnihnaah chuanin pensan hauh lovin Lalpa mithmuah thil tha a ti a ti tlat mai kha a chanchin mawi leh ropui tak chu niin a lang a ni. E, keini hian pensan hauh lovin Lalpa hi mithmuah hian thil tha kan ti em tih hi zanina a ngaithlatu leh helai lo awm te pawh hi han inngaihtuah ta ila Pensan hauh lo han tih ngam kher tur hi chu kan awm angem keimah tiamin chu chu e ngaihtuahna thui tak a awm theiin a lang a. Jehoshaphat-a erawh chuanin pensan hauh lovin tih kha a chanchinah khan Laltea khanin kan hmuah khanin sawi tel a ni tlat mai a ni. Hei hi a ropuina lai tak a ni. Keini pawn kan entawn tur a thil tha tih kawngah hian entawn tur ropui tak kan neih chu vawinia a chhandamna a khawngaihna kan chan tak a hi Pensan hauh lova Lalpa mithmuah zawk mi mithmuah an ni lovin ringtu puite emaw kan member puite emaw mithmuah chauh ni lovin Lalpa mithmuah thil tha tih hi kan chhunzawm a va pawimawh em tih laia kha a thil tha tih atang hian kan entawn tur lo ni tel bawk sela. Tichuan a pathum lehnaah chuanin Israel lal nena inremna siam lai tak mai kha a va han tha em tih hi ka ngaihtuahnaah hian a awm a ni. Israel lal leh Juda lal te kha chhim lam lalram leh hmar lam lalram te kha an indo thin a, an inbei tawn thin a ni. Amah erawh chu i Jehoshaphat-a ve thung chuan unau kara inrem lohna awm thei a kha Unau kara remna siamtu a ni tlat mai ni. Hnam khat tho an nia, Abrahama atanga chhuak Jakob-a thlah te tho kha an nia, Israel tih hming an putna pawh kha Jakob-a tho kha a nih avangin Asa chuan inremna kha rawn ngai pawimawh tlat mai a ni. E, chu chu thu e, Psalm-ah khan Psalm number 34 ah khanin kan hmu a, Remna zawng la a umin um rawh a tih deuh kher te pawh kha hetah hian a Jehoshaphat-a hi chuanin a lo hmang dik niin a lang tlat mai a ni. Chuvang chuan vawiinah hian keini pawh remna zawn, inrem lohna emaw, intaina emaw, unau ni reng reng si, ringtu ni ve ve si, ri ngaihdan, pawm dan in an lohna avangin rem lohna lo awm emaw, eng emaw mi thusawi kal sual kan hriat sual, aw, a kal sual tawh leh nghal lo hriat sual leh avang te a kan eh keimahnia eng emaw fel lo palh awm thei te kha eh Tunah hianin inremna kan zawn, inremna siamtu, remna siamtu Jehoshaphat ang hian kan nih a pawimawh em em a ni. Tin, a pali lehnaah chuanin a pa dam laia mipa inzuar thin ho maw, mawngkaw hur pawh an ni thei a, an ni lo thei bawk a, a chung ho te chu an ram atang khanin a hnawt chhuak a ni tih hi kan hmu tel bawk a ni. A pe hemi englo hi tuna kan han sawi bik mipa inzuar kan tih hi puan tah tu hmeichhia ho te kha an awm ve thin a, hetah Lalte pahnihna ah khan kan en chuan kan hmu a, chung ho te zingah chuan mipa kha i an mipatna ang zawng pawh ni mai thei, an lo va inzuar pawh ni mai thei a ni. Chutiang ang chi chu ni mai thei bawk. Tin, tunlaia homosexual kan han tih ang chi ang i enge mipat mipatna kan tih ang chi te pawh hi a ni tel thei bawk awm e. Helai hian a rawn sawi dan chiah kha i chiang lo mipa inzuar thin tih a ni tawp avangin khatiang ang ho te kha i hur sualna ang chi ang kha a nih avangin Pathian duh loh zawng kha Jehoshaphat-a hian a duh lo ve ngam a ni. Tax lak tur tam tak lo awm pawh lo ni teh reng sela khang kha a duh lo tawp mai a ni Jehoshaphat-a hian. Chu tak mai chu Jehoshaphat-a nuna hmuhnawm deuh leh ngaihawm deuh mai lai chu a ni ta a ni. Vawinia hian khawlohna ngai thei viau si maw, fel lohna leh eng emaw pawh ngai thei viau si chung hian Lalpa rawng te kan lo bawl ang tih te hi a hlauhawm tak zet zetin ka hria a ni. Tichuanin a pangana chuanin Tih ngaihna reng hre lova a mang an laiin Pathian a rinzia puang chhuak a, inngaitlawm takin Lalpa a au thin tlat mai lai hi ni. Hei hi a ropui ka ti. Keini chu kan man mang ang tak tak chu kan fairel bel emaw, kan tangka ip emaw, eng emaw lam a tlak balna deuh emaw, damchhung khawsak ngaihtuahna a lo awm chuan tu ip emaw maw kan hmu taia puk tur Kan zawng a, kan mang ang chung thin a ni. Tanpuitu tur mihring kut kan kan dap ruai thin a ni. Amaherawh chu Jehoshaphat-a hi makna em em chu, chutiang ang hmunah chuanin e a a auh hmasak ber hi Lalpa ni tlat zel a ni. Nakinah kan sawi zel anga chumi Lalpa a rawn auhna lai tak vela te pawh chu a thil tihsual te atang khanin han sawi lan zauh pawh kan kan tum dawn nia. Tichuan palina khan sawi let leh lawk ila, kan keimahni zinga khawlohna te, tenawmna te, bawlhhlawhna te hi dah bo hi i a pawimawh a ni tih kha Jehoshaphat-a nun atang hianin e lo zir tel bawk ila. Mipat hmeichhiatna ngat phei hi chu Pathian hian a haw em em a ni, a tenawm em em a ni, a dik lo hul hual a ni tih hi Nupa karah chauh hman tur a nih laia a nupa lo kara lo hman mipat mipat na emaw hmeichhiat hmeichhiat na emaw pawh lo ni se, chutiang ang chu a tenawm a ni tih laia kha palihnaah khan kan let leh lawk a, chu chu Jehoshaphat hian a haw ngam tlat a ni, a lang a pavin nawmsip bawlna lam nupui neih vak vak tih lampang kha Jehoshaphat-a rilruah hian a awm lo hmel riau tih te kan ngaihtuah phei hi chuanin Solomon-a ai hial hian helai kawngah hi chuan a ropui awm mange aw tisa nawmsip bawlna lam hi a ngainat loh hmel riau mange tih te kha ka rilru ah a awm a, ka kha kan belh a kan let leh lawk a ni. Chuanin a dawt leh ah chuan a thil tih sual te lo chhui zui leh ta ila, a thil tih sual te chu pakhatna ah chuanin Ahaba kha a inthurualpui tlat mai kha e a pawi a ni. Inremna chu siampui pawh ni se I a inthurualpui inthurualpui lo se tha tur a nia. Suria ho do tur khanin bei tur khan Ramoth Gilead lamah khanin kal turin e Ahaba khanin a sawm a. Tichuanin e Jehoshaphat-a khan a kalpui ve ta a. Chutah pawh chuanin e Zawlnei khanin Jehoshaphat-a hi fimkhur turin a duh em em a ni. Chutah chuan Ahaba thangah khan a awk lek lek zawk a ni rengin a. Suria sipai te khan, Suria lal te khanin an haw em em a Ahaba kha. I tah chuan Ahaba khan fing chalak tak mai khanin e e e nang nang chu i lal thuam ang ang khan awm la kei chu kan inthuam danglam ang e a ti zaih mai a ni. A chhan chu amah kha an amah ni lova e Jehoshaphat-a zawk kha an tihfuh palh hlauh theihna tur kha a hisap a nih ka ring. Chutiang ang chuanin a bumna thangah khan a awk tep a ni. Suria lal te pawh khan sipai te pawh khanin lal inthuam a inthuam saw, Ahaba nih dawn saw tiin an va hual khup khup hman a ni. Mahse chutih lai taka a mang an lai tak chuan a au chhuak a Lalpa a au tlat mai a ni. Josaphat-a hian a tihsualna hmunah pawh khan Lalpa auh hmasak zawkna chang a hria. Sipai, a sipaite leh a kiangah khan a sipaite an awm ve ang, amah pawn thal pawh a pai ang, hmanrua pawh a nei ve ang. Hmelma lo bei hmasak ringawt nghal ai kha chuan kut lo thlak emaw, kut lo thawh ve nghal ngawt ai kha chuanin Josaphat-a khan Lalpa lam a hawi hmasa tlat mai a ni kha tih hunah khan. E a mang an lai tak khan Lalpa au a ti chuanin anni chuan, E khai, Israel lal a ni hauh lo mai, i Juda lal a ni zawk saw chu, an ti a. Ta kha pawh khanin e kawng a lo dai sual ve zauh kha, ama nunna ngei pawh khanin a a tuar phah tep nghe nghe a nih kha. Chu chu a tihsual pawi tak a ni a. Tin, e e nge i Hamania khanin e A zilh nghe nghe a ni. Ni lo, Zawlnei Jehuan, Jehua ni chin a kan sawi hming ang deuh kha ni zawk e. Zawlnei Jehua khanin i a zilh phah nghe nghe a nih kha. I Ahaba a inthurualpui kha a pawizia te kha a tih tawh loh hnuah pawh a la hrilh hram hram a ni. Chutah chuan nichina a thil tih That lo zingah pawh Lalpa a thil thil a tihsual palh pawn Lalpa lam a hawi thin a, Lalpa a au hmasa thin. A manganna hmun atangin Lalpa a au hmasa thin tih laia kha khalai khan kan phawrh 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 tel leh a, kan lo ngaithla kawp thiam mai dawn nia. Tichuan a thil tihsual pahnihin a thil tih that hi a ngah zawk a, thil tihsual hi nei tlem zawk tlat mai a ni. E Jehoshaphat-a hi A nun hi en tawn tlak em em mai ni. Lal a nia keini hi lal ni ve ta thut mai la, i hei thiannu Muani te nen hian roreltu ni ta thut mai la chu kan buai ve hle ang, thiannu pawh tunah hianin Lalpa lamah rinawm hle a mahsengin a ipa khuanin a nuaih tel englai pawhin awm reng seng chuanin a hmana kawl a kalkawngah khan a kir leh palh ang tih hlauhawm deuh thin. Ngam tlakah ngam tlakah kan sawi tel hram a nih chu maw? Khatiang ang kha i kan ni mai thei a ni. Mahse Jehoshaphat-a chu a dinhmun khan a tibuai lo reng reng. Lalpa a mamawhna kha a tihhniam phah lo reng reng a ni. Khalai tak mai kha ropui ka ti a ni. Tichuanin a thil tihsual pahnihnaah chuanin a ram chhunga sakhaw dang inthawina hmun sang te kha a dah bo lo hlauh mai a, Hnawk a ti lo a ni ngei ang. E, tichuanin sakhaw hrang hrang, sakhaw zalenna lam te kha a lo ngaisang ve deuh pawh a ni mahna. I kha erawh chu a pa pawn a dah bo lo va, a pa ina a ngaih pawimawh kha a ngai pawimawh a, pa ina a ngaih pawimawh loh kha a ngai pawimawh lo pawh a lo ni maithei kha lai kha chu ama thiam lo vek pawh a ni lo, a ni hran lo maithei a ni. Khami a dah bo lo tak mai kha a pawina chu A ram chhungah tho khan khang hmun sangah te khan inthawina an la hlan reng tih lai rawn langa kha a pawi lai chu ni ta ni. E, vawinia hianin Lalpa lam kan hawi reng a, Lalpa kan bia a kan pawl duh reng chung hian keimahnia sakhaw dang Setanana Lalram a tun din theihna maw hmelma pa hnena inthawina hmun sang hi kan lo la zuat hliau anga kan ti chhe duh lovin kan dah bo phal lovang tih lai hi khalaiah khan lo ngaihtuah tel leh bawk ila. E, chu chu ringtu ah hian a awm thei chiang a ni. Keimahni atanga hla taka sual maw dah bo hi har kan tih kan ti fo thin ringtute hian. A tam ber hian chutiang chu chutiang nun laklawh deuh ah si chuan mi hmuh leh mahni in ngaihdan ah pawh i bei fe tawh maw tha fe tawh in ngai si te khanin i sual Inthawina i hmun sang te leh va indawhzawm leh thei mai tura eng emaw laia hi lo reserve tlat maw, lo dah that tlat hi kan nei thei tlat mai ni. Chu chu Jehoshaphat-a pawn a tihsual a ni ta a ni. Mahse a dam chhung ni ah chuan ani chuan Lalpa a ṭih tlat avang leh Pathian ah khan a rinna a nghah tlat ṭhin avangin khangah khan Pathianin a ti mualpho ta chuang lo ni chuan a lang a. Mahse, a hnu lamah erawh chuanin, ih, a hnu lama Laltea erawh chuan buaina erawh chu a hring chhuak ta tho tho a ni. Tichuan, a pathumna, thil tihsual pathumnaah chuanin hei hi ni a, Solomona hun laia Tarsis lawng rual ang kha siama sumdawnna kha tundin thar leh a lo tum ve a nih chu. E Solomona hun lai ang khan amah kha lo ropui ve ta deuh ni maithei ni chin a, e thiannu nena kan han kan han intehkhin ang deuh, keimah leh thiannu huina kan han intehkhin ang deuh hlek khan maw? E Solomona hun a mi ang khan amah pawh khan ngaihtuahna a va hmang ta a, e ropui tawk tawh bawk a, ka ram ti changtlung zel turin khawi nge? E tunah chuanin e sumdawnna lampangah Hei hi a hlawk alawm, ram hausakna, keimah hausakna piah lamah a ni mai thei tiin ngaihtuahna a nei ni mai thei. Tah chuan a sumdawnna tih lenna e Tarsis lawng lian siama sumdawn kha tum a ni. Mahse Lalpan rem a lo ti lo va, chu chu a hlawhtling ta lo tih erawh chu a tisual a ruahmanna chin kawng thui taka zawhpui a a lo kalpui a, mahse Lalpa hming a lo lam fo thin vang kha a niang. Thil a tihsual tak tak hmain Lalpan a humhim leh tlat mai a ni. Jehoshaphat-a kha i Jehoshaphat-a dinhmunah hian zir tur tam tak a awm a ni. Zaninah hianin chungte chu e a tihsual te a lo ni leh ta sela, tah khanin a tih thatah pawh zir tur kan nei a, a tihsual atang pawn tih ve loh tur kan nei a. Kan chuta tang chuan Jehoshaphat-a nun aia tha zawk Krista vawinia neitute phei chuan chu ai tha zawk chu kan nei thei tih laite kha min chotu-ah khanin lo hmang tel ta bawk ila tha awm e. Tichuanin, kan thu khai khawm dawn ta ila, kha kha a chanchin tlangpui atanga kan han hmuh theih te chu ni ta phawt mai sela. Tichuanin, kan thupui kha kan en let chuanin, Jehoshaphat anga Pathian ringtu nih a tul tih laia kha a ni ta a ni. E, enge I Moab hote leh Ammon hote khanin i Seir tlanga a awm hote nen khanin beihrawn an tum chiam kha an mang an em em na laia kha i kan hre kan hre vekin ka ring a. Kha mi avang khanin sipai rual ropui takten an rawn hual mek tih a hriat lai khan i A mang ang leh ta, vawi hnih a mang an em em a a nei a, chiang deuha a neih chu a haba a zui tum a, i Suria sipai ho ten an rawn hual khup khup lai khan a mang ang a, khatah pawh Lalpa lam a hawi a, tichuan chutiang chuan sipai rual tam tak te, Moab ho te leh Ammon ho te, e aw helai hi kan sawi let leh kan sawi lut leh lawk ang a, Moab ho leh Ammon ho te lo chhuahna hi kan hre chiang chiah lo maithei a, kan chhinchhiah ve reng atanah pawh i a thain ka hria a. E Genesis bung 19 chang 37 thumriat vel te kha kan en chuanin chiang takin kan hmu a. Chu chu Lota fanu upa zawk fa kha Lota a pa Lota atanga a fa hrin kha Moab chu ni a, Moab ho thlahtu a ni a. Tichuanin e a fanu naupang zawk kha Amona thlahtu kha hringtu kha a lo ni ta a ni. Chutah chuanin kan ngaihtuahna lo awm leh turah chuanin e heng Israel hote tana hnam hnawksak tak tak mai lo chhuak te pawh hi an tan anmahni atanga hla vak lo. Mahse Pathian remtihna apiang ni ve lem lo ho an ni tlangpui hei Ismael kan han tih te maw Hagari fa a lo ni leh ta. Khatiang khan Moab kan tih te Ammon kan tih te hetah Israel hoten Kanaan ram an pan lai khanin i eng emaw tiin an lo bum deuh aniang kha ti laiah khanin an ti hlum ta lo va maw? Tin, khang tiang vel ah khan an lo inhumhim tawh. Chung ho chu anmahni tan hnawksak ber an lo ni leh ta a nih chu. Tichuan chu chu chung ho te chuan rawn bei an tum ta mai a, an tam ropui si a, Jehoshaphat a mang ang leh ta a ni. Tah chuanin Lalpa lam a hawi ta a. Chu chu nia ni chin a, kan han chhiar e, kan hruaitu pawh khan a rawn chhiar ta lan tak a kha, Aw kan Pathian, an chungah a ro i rel dawn lawm ni, mi chu zo zai mi rawn bei tur ho lo thawk te chu han bei thei zia han bei thei zia chang kan ni kan ni si lo va, a tih ngaihna reng kan hre bawk hek lo. I lam kan lo hawi mai zawk a ni e, a han tih leh tak kha. Kha kha Pathian ringtu au aw ni tih hi vawiinah hianin kan hriat tel a pawimawh a ni. Kan ram tah hian ka hemi ka buatsaih meng lai hian kan ram hi ka thlir tel lo thei lo va, e tunah hian mang an thlak takah kan ram hi i kan ding mek a, Kan ram hian bul kan tan tha leh thei a nih ngai chuan mipui te pawh hian hria ila ka duh a ni. Zaninah hian hei hi a ni ka sawi huphurh em em na chhan pawh kan thutlangkawmna turah pawh hian ram hi vawi tam tak Lalpan min vei tir ve tawh a, Sangni sawmparukah loh theih lohna avangin au chhuah ngai a, sawmpariat sawmpakuaah helai rawngbawlna hlamchhiah chuang si loin au chhuah leh ngaiin ting khan Lalpan mi lo hruai tawh thin a. Ka keimah atanga dah bo ka tum thin mahse. Lalpa Lalpa thu rawngbawltu kan nih tak tak chuan ram hi a ngaih ngaih ngaihthah mai a theih reng reng lo a ni. Hei vang hian ka sawi huphurh em em a ni. A chhan chu mi thiam lohna sawi tel hi a ngai thin sia, tute duh khawp lohna emaw tute emaw sawi chhiat kan tum hrim hrim emaw te hi an lo ti ang tih te hi ka hlau thin a ni. Tumah huat ka nei lo. Kan ram politician ho hi hmelhriat hi ka nei ve em aw ka tia ka ngaihtuah i ka neih pawh ka hre lo keimah chuan ka hria an mahni chuan min hre lovang tih ang vel a nih ka ring. Tin tu zem mah ka zen pawh ka hre lova kan veng VC emaw local council emaw chutiang ang te tanpuina emaw politics lam zawng atang hian rawng ka bawl hma leh bawl hnu thleng pawhin ka neih ngai ka hre bawk lova ka tan hian eng nge an nih tih hi ngaihtuah ila i Kei chuanin ka va vei dan chu a tam zawk keimah mai ni lo mi dang tuartu tur zawk te leh ram hmangaihna avang zawk hian ka vei a ni. Tunah hianin Jehoshaphat ang hianin Pathian ringtu roreltu kan van mamawh tak. Pathian inghat roreltu hi kan va han mamawh tehlul em tih hi a ni. Kan ram hi chanchin tha leh kraws zarah hei chen hi kan ram hian malsawmna a dawng tawh a. Mahse enge vawinia hian kan ram hruaitute leh kan ram politics kan ram politician te hian eng thil nge kan vei chhuah kan tih chuan mahni tang hmahaina, mahni vua leh vang invulhna, rethei ring a rek a rek rawt rawt a. Tichuan he lam mi hausa dul erawh a kial a kiar tual tual a. Hmansen lo an nei a, mahse chung hmansen lo te chu eng atan nge ral a na hi ka ti thin a ni. Lalpa leh a Lalram tan hian a tangkai tehlul nen maw? Vawinia hianin chu chu i a nih mek lai hian Jehoshaphat-a chuanin enge a tih ram a hruai dawn khan enge tih tur a ngaihtuah a, Lalpa ṭih a ngai a, a pa khan Lalpa kawng a zawh avangin Lalpa kawng zawh turin Rama sakhaw biak dan te siam tha a, tichuan inremna te siam a, ram kha a nuam em em mai ni. Vawinia hian chuti lam chu keinia chuan kan ram hruaitute hianin an ngaihtuah phak lovin ka hria. Heti khawpa Covid avanga kan buai a, ram thenawmah pawh kan buai tehlul nen hian maw? Zanah hianin i youtube ah kan live lo anih chuan ka lawm khawp tho vang a, live pawn a pawi ka ti chuang lo va, amaherawh chu i ka a pawi ka ti lutuk chuang lo. A chhan chu i ka sawi hi i ngaihthlak tur chuan ka duh, ka ngai ngaithla se ka ngam vek amaherawh chu i Eng emaw palh kan duh tho vanga khak sual te pawh awm ve thei a nia, edit loh kha chu i a pawi palh ve thei tho bawk a. Chuvang chuanin hei hi a ni, ram hruaitute hian e lei lal te kan tih te hianin belh tur dik Pathian an hriat hi a van pawimawh tak em. Hei hi Jehoshaphat-a ang hianin belh tur dik hria se hi ka duh tak meuh meuh a ni. Vawinia chuanin kan kan hming chhiat zia hi kan hria tiru. Kan ram kan hnam kan chhiat zia te hi kan hria tiru. Tunah pawh hian heng thil avang te hian enge kan kan chak lo zia bak a hlai lang chuang lo a nih hi. Lalpa hriatna kan tlak chham vang a ni hei hi. Mawhphurhna lah chuan mahni nin pe duh der lo leh nghal te hi a van pawi tak. Jehoshaphat-a chuanin hmelma ten an rawn hual khup khup a ni tih a hriat ve leh. Lalpa lama hawi vat a ti chuanin sim thu tlang au turin maw, sim thu puang turin mipuite a te ber thlengin maw Lalpa lama an hawipui sin. Vawiinah hian a nih leh kan politician hote hianin hei hi kan tih turah kan ngai lo em mi? Kan tih tur a ni asin. Ram hotute leh roreltute hian vawiinah hian vai vai vut leh vaivut inphul a, eng nge sai puan sin te hi han rawt seng chuan mipui hi chuan kan zui thei ka ring a. Amaherawh chu chutah pawh chuan kan kan zui hreh tawh mai thei. A chhan chu mahni lemchanna thil mai maiah kan ngai tawh ang tih hi ka ring tawh zawk. Tuna awm sa hi chuan maw kan ram hi chu fel tawh ka ring lo. Kan inching hnawk tual tual, a hnawk hi a belh chhah tual tual zawk a ni. Chuvang chuan thinlung hi a na ve ngawih ngawih thin, kan hmuh phak chin te tle a tlem teh lul nen hian tlem te ah pawh ti khawp hian thinlung a na thei ni chuan a chhungril phei chu hria ila e, thinlung hi a na dawn lutuk. A hre chiang te thinlung hi a na dawn tih hi ka hre chiang bawk a ni. Tin, thil dang ai pawimawh hmasa ber chu Pathian duhzawng tih a ni tih te hi han hre chhuak se ka van duh tak. Vawiinah hian Covid veitu i ni mai thei a, retheihna ina delh beh mek a hrek beh mek i ni mai thei a, engemaw i thil tihsual palh hmanga Setana na thlun beh mek i lo ni palh mai thei a. Mahse hei hi zaninah hian ka hriat tir che a ni. Jehoshaphat-a anga Lalpa hnaihna chang hria, Pathianah rinchhan tur tha awm a ni tih hriatna chang hria lo ni teh. I ban hmasak leh i chelh hmasak ber hi Lalpa kut ni sela ka van duh em? Lalpa lamah i kut phar hmasa teh. Lalpa lamah hian kan kut i phar hmasa teh ang u. I phar hmasa fo teh ang u. Kan Pathian duh zawng tih hi a pawimawh hmasa ber a ni tih hi i hre fo ang u. Lal Isuan hmangaih takin min rawn zirtir a, a ram leh a felna chu zawng hmasa phawt rawh u. Tichuan chung zawng zawng chu pek bel chhang cheu tih ten Lal Isua khan min rawn zirtir thar leh a nih kha maw? Chuvangin vawiinah hian ngun takin kan ngaihtuah a pawimawh ka ti tak zet zet a ni. Thil dang zawng zawng aiin kan Pathian a rinna nghah leh kan Pathian i ring a nih chuan a duh zawng tih maw chu chu kan tana thil pawimawh hmasa ber a ni tih hi kan hriat a va pawimawh em. Hena pathum leh naah chuanin kan zir chhuah leh tura kan duhah chuanin nichina kan sawi thuak ang khan kan ram chu tunah hian Ram pawn atanga min rawn beihna chu thuhran ni rawh se, ramriah pawh kan buai e. Chuan chumi piah lamah chuan kan buaina leh chu enge kan tih chuan hripui avangin tunah hian kan buai tiru. First wave kan hria a, first wave atangin second wave a inbuatsaih ngaihna tur a awm maw inbuatsaih theih dan tur a awm hrim hrim. Kan duh phawt chuan inbuatsaih thei a ni, mahse inbuatsaihna ai chuan Chung hripui avanga sum leh pai lo lut ah te ther hlo kan lo la um zeuh cheuh em tih te kha vawikhat laia thil dik lo awm te pawh kha kan ngaihtuah em? Kan rilru ah hian lo awm sela ka duh. Tichuan third wave a rawn awm leh dawn an tia. Mithiam te hrilh lawk tu ten thlir lawk tu ten an thlir lawk a dik tlangpui zel leh nghal. Mahse vawiinah hian chutah pawh chuan kan la hlawhchham tluang zel a. Tunah phei chuan a punin a pung thur thur ringawt mai a ni. Veng kan buai a, khawtlang kan buai a, tih ngaihna awm tawh lo. Tunah chuan ti dawn ila kan tlai tawh. A chhan chu engvangin a pherh pherh a pherh pawh kan ngam mai a ngai tawh ang. Sorkar pawh lo ni tawh ila tunah hian tih ngaihna dang a vang tawh khawp ang. A chhan chu maw a nasal tuk tawh a, tin mipuiin a hun hma kan tuar nasa tawh lutuk a. Rilṭam a thih ai chuanin Covid a thih thlang zawk tur kan tam tawh mai thei. Chung te chu ka ngaihtuahna hian a awm a ni. Vawiin hian chuti ni si chuan engtin nge chu chu kan chinfel ang? A chinfelna awm chhun chu kan Pathianah hian a chinfelna awm a ni. Lalpa ah rinna nghat ila chinfelin a awm ang tih hi vawiin hianin ka puang chhuak duh a ni. Chuvang chuan ngun taka ngaihtuah hi a van pawimawh. Zanina ka thusawi hi chu Amen tih hluah hluahna chi lam a awm lo maithei a, tawp lam phei hi chu tru. Mahse chhut rawh u, a dik dawn. Kan ram mamawh ni hei hi zanina ka sawi hi. Mi zawng zawng hriat tur chi pawh a ni bawk ang. Chuvangin zaninah hian ngaihtuah tak tak hian maw Enteu hetah a te ber thleng pawh hian han ngaihtuah ila, mi thenkhat ti ti kal leng vel han hriat phei chuan maw Lalpa ṭih leh Lalpa lama rinna nghah chu khawi lama a LTF a VLTF maw khatiang ang thleng khan mi a zawng zawng kan tihna ni lo khawi lai lai a mawni chuan dik lo leh fel lo sawi leh sel tur leh dem tur a sawisel bo thlawt chuan a awm thei lo pawh lo ni ta sela. Enge rorelna chungchangah inenkawlna chungchangah pawh hei hi engvang nge Pathianah rinna kan nghah loh vang a ni. Kan Pathianah chinfelna a awm a, kan Pathian hnaih hi a pawimawh hmasa ber a ni a. Kan Pathiana rinna nghah hi pawimawh hmasa ber a ni a. Tuna third wave a nih tawh laiah en teh u, i han ngaihtuah teh ang u maw? Mahse kan ti hlei thei tawh si lo. Khawhar in len maw? Chung zawng zawng chu kan ti ngam tawh lo. Tul ber pawh ni tawh lo mai thei. Kan buai dawn chauh mai thei ni. Chuvang kei ngei pawh hi min zawt rawh u. Rilṭam a thi ai chuan Covid a thih ka hreh lo zawk ka ti duh mai thei sin. Chutiang hmunah chuan kan din tawh vang hei chu lo thei lo ni kan nun kan nunphung hi chu heti hi a ni tawh ang. Amaherawhchu eng pawh ni rawh se. Kan la tlai lo mai thei Vaineiah hian. Jehoshaphat-a pawh a la tlai loh dan chu an hual khup khup tawh a, an rawn hnaim bei mai dawn tawh tih laiah khan maw Lalpa lam a hawi a, a hun takah Lalpan a chhan chhuak leh. An tharum pakhat mah tel lovin Lalpan a chhan chhuak leh. Kan ram hian enge thar chhuah kan nei a? Enge intodelhna kan nei a? Vawi nen chhuan tur kan nei em? Thil tih tur project te chu kan siam a mahse mi pakhat account ah mi pakhat pumpuiah a lut vek. RBI tangin plan tha tak tak mipuite tan a rawn chhuak a, central scheme tha tak tak a rawn chhuak a, mahse SBI em maw aw bank ah a rawn lut a, chutah pawh chuan a nihna tur dik taka hmang ta lo chuan Engtin nge an lo hman ral le? Vawiinah hian sawi ngam pawh ni lo sin, kei heti laia thu mai mai te pawn ka hriat chuanin nangni phei chuan in hriang ka ring. Engatinge hetia duamna nena kan la tan tlat ram hi ka ngaihtuah hian a hna ka ti. Chuvang chuan zan kan thupui te hi maw ka rumpui ve a ni. Chuvangin vawiinah hian heng hripui leh chhiatna ina min hual vel mek karah hian ngun taka kan ngaihtuah a ngai, kan inngaihtuah har ngai, nang tal chu aw kan awm hmunah i him theihna turin nang tal chuan Lalpa a rinna lo nghat ang che. Nang tal chuan Lalpa lam lo hawi ang che. Vawiinah hianin i mi zawng zawng Mi zawng zawngin an ti lo nih pawn nang chuan hei hi chu lo ti ve rawh. Jehoshaphat anga Lalpa a rinna kan nghah tak zet hun a ni, a hun tak zet vawinia hian harsatna hi hei ai hian a la rawn nasa mai thei. Chuti hunah chuan kan i thapui tel miah lova, i buhzema mi pawh tel miah lova Lalpa tanpuina i hmuh theihna tur chuan Lalpa lam hawi hun a ni tih hi lo hre teh. Jehoshaphat-a tlai lo asin. Tichuan engtin nge an tih tak? Puithiamte leh khang hote khan rimawi an tum a mi hmelma an lo hmachhawn dan chu maw? Rimawi an tum a tichuan an buai zo vek a. Sertlanga mite an beih rawn a chimi hnuah Moab leh Ammon hote an mahni leh anmahni in in bei a. Chutah chuanin enge an va hmuh tak? A hlawkna chu an nina an hmuh chhun chu maw? Ni thum zet ral lak sum an thiar nia maw le? An va han hlawk teng teng ve. Lalpa a rinna nghah chu himna a ni a, hlawkna hlir a ni tih hi a ni. Hei hi Jehoshaphat atang hian zir chhuah tur a awm chiang lutuk. Chuvangin zaninah hian nang leh kei hian kan vanneihna tur, kan hlawkna tur ber chu Lalpa rinna nghah a ni. Tunah pawh khan i lo nei chuang tlai deuh hlek emaw, a chuang tlai hi chu neih a har lutuk a, marawh chu i nei a nih chuan ui suh aw. Pek tur i hmu apiang kha pe rawh. I pung zel ang. Lalpana van tukverh a hawn sak che chuanin e tuman an dang zo dawn lo. Mahse i nei chhun hi i kawmpui mai ni lova, nei belh duh i tlan a nih chuan vawiin hian channa ah i neih kha i chan lo nih pawhin i nunna i chan ang. A khaw nge pawi dawn le? Nei teuh siin nunna chan si ila a va rapthlak dawn ve. Chu chu vawiinah hian ngun takin kan ngaihtuah a ngai a ni tih hi tun hunah hianin kan hriat a pawimawh tak zet zetin ka hria a, e heng thupuite hi ka rawn thlang chhuak a ni. Tichuanin rinchhan tur leh belh tur dik tak chu Isua Krista kan Pathianah hian a awm a, tichuan ding thil dang zawng zawngah zawng lovin Lalpa ah chauh Jehoshaphat-a'n a mang an leh a buai lai ber hmelmain an hneh an hnaih a, an tihhlum mai dawn lai pawha Lalpa rinna a nghat tlat a, Lalpa lam a la hawi ṭal a, i chhanhimna leh humhimna hmu ṭhin ang khan tun hun harsa leh buaithlak tak karah hian nang leh kei pawhin Jehoshaphat angin Lalpa lam hawi la, Lalpa ah rinna nghat bur mai la, tichuan kan buaina ta zalenna famkim kan chang thei dawn a ni. Lalpan kan za tan a thu mal min sawmsak rawh se.